Nagaland House atangin Sector 9 N542 va hmuh ka tum ngat a hei ka pan mek helam hi airport kal tur ho kha ha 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 chuanin khi lam khi khi lam khi Moti Bagh kha khi Moti Bagh North tih signboard pawh a en ta thingkung te hi lo tam min a lo lian hlawm a a nuam lutuk ringawt boruak pawh ti thianghlim hei hi in inhrem hei hi Nagaland house rawn pelh phei a helai flat kha sawlai peng aw sawmi sawlai motor kawi saw sector 9 peng lai kha a nih hi chuan hei helai quarter ho hi quarter in la hre thei ang khi khi helai inthlak lo colour thleng hian a ngai in la hmangin ka hria chuan airport kal tur ho hetiang ho hi airport lam road kal ni ta a ni chuanin hairehai sector 9 620 ani 620 bus route ani zawk ang chu heti hian a kal kha ania chuan hian a kal a chuan Somnath Marg ah hian heti hian heti hian a lut phei kha ania 620 heee ramhnuai ni ringawt hei ngaw hlir ngaw hlir saw thingkung hlir hriat thiam pawh har tawh zawk tihian 620 bus kha helamah khan a kal ta chuan tiang kan kal zel ang hemi a kawng lehlam hi sector 9 R K Puram kha ni lawm mi kha a niin ka hria thingkung te chu buru lutuk nuam lutuk ringawt thei chuan eee thingkung lo hlut zia leh greeneries lo hlut zia hi a chiang leh zual hmanah kha chuanin khua lum deuh te khanin a thla ler a kawng vul kawng rul ang te khan a awm a chuan hei sector 9 saw lam saw airport road kha ania chuan hei wall hi an siam vek tawh a gate chhungah hian helai gate ah hian luh tum ilangin a tha ang sector 9 ah tunhma kan office chuan helam sawta saw lam kawngah sawn 864 te khan kan kal a tuk tin khan saw lai hei hi gate a nih hi lut ang N 542 5 5 2 5 5 5 6 aw hmun karah hian lang thei ang thei ang N 5 4 2 kawng phei kha ni ngeiin ka hria chuan a hma nala helama nala awm kha quarter building an sa vek tawh a hei ti hian ti hian hei a hma khan hemi building hi awm lo a ni hlawm a na a kawng tawp a chuan nala kha te an awm tawp a oh this is N 542 eight minute kan lak sak ang chu aw hai ri hai hei helai chuk tawh huan neih na lai te kha a en ro hei there's the number oh a zoom thei lo khi khi N 542 ania no no don't shout khitah hian babu te kha a chung chiah khan an awm thin a hei hi helai hi ania ahh. Hei hei hi a ni ta a babu te kha chungah khian an awm a nih kha hei helam hi helam hi nia tian chuan tikhan a nia hei tiang te hian gate te an lo siam a N 542 entrance te hian lo ti danglam vek tawh a nih hi helai kawngkhar A_C a tukverh zawnah sawn kawngkhar awm thin kha a nia N 542 khi te khi bul a bul a nu lo la dam aniang khi N 543 ah heta hi bul a te chhung te an lo hlei bawk a chuan helai kha parak aw helai parak awm kha. An ti danglam em en chhin ang sector 9 parak hi nik nik a naupang ho school chhuti an inti hlim a nih saw saw ai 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 ngaihawm lutuk an ti danglam ve nasa an chei bawl in an englo. Eng ani park infiamna nuam tak leh thut hahdamna te an siam a aww he park hian tak e bike ka khalh thiam tan tirhna kha J_N_U a eng nge hming kha kha pa bike kha kan khalh a Mawian a kawl lai khan helai hian he park ah hian ka khalh a ka khalh thei nghal mai a. Thiam ka intih tanna kha a nia a va nuam em a va han lunglen thlak a va ngaihawm em amaherawh chu a hma a phul deuh chauh leh hatch awm ang kha a ni tawh lo a a hnawk deuh ang reng chuan sector 9 market hi. In hmu chak engem aw mahse danglam nasa tawh dawn sia kal dawn em kal ang ka kal ve hrim hrim ang sorry u ka sector 9 market chu ka kal lo mai ang ka vawiin nilengin workshop kan attend a ka hah ve deuh hlek a tunah hian daruk leh min sawmli ania khua leh eng tha viau a helai chuan. Ehh hotel a kala hotel pana hahdam ka duh nakinah video dang ka lo hmu ang chu thlalak te a ni zawk mah ang chu heng hi 599601 603 sector 9 building 567 568 569 tih bawr vel. A quarter kawt leh hnung lamah hian wall hi an siam tha em em vek a hemi a line quarter building line khat hianin tha deuhin an hung vek a tawhna tun hma ang kha a ni lo a thingkung tam si lian si veng nuam tak ah a lo insiam leh zual a nih hi. Nuam lutuk nuam lutuk ai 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 hei ti hian kan chhuak anga chuan ngaw rawh aw saw lam saw sector 12 market kha pu zek pu enga te zeka te awmna lampang ka va thleng lo mai ang khulai khu nia saw lai phei sawnin a kawi a awm kha cinema hall te kha awm ni lo ami kha eng nge ni kha ka theihnghilh tawh. Ahh ka bo hu hu Delhi develop a danglam a tam lutuk a an siam danglam nasa duh tawk phawt ang Christian Cemetery Delhi Cant Delhi Cantonment ka thleng phei a tlan hlir in ka tlan ka hah lutuk kawng chanve ah air force bike pakhat hitch hiking ka ti a chuti ni lo phei se chuan thlen a buaithlak lutuk hei vawiinah hian hun chep tak karah ka rukin ka kal hun ka nei dawn si lo hei gate kha a nih hi eee hei van khawhar thlakin va lunglen thlak ve leh ti hian a gate luh in saw lam saw saw ti sawn nia chuan sawtah awii ki hawi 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 hawt eh hala mat kar. Nei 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 Good Hala Hei ka thleng phei Gate atang sawlai gate atang hnai teh sawn nia Saw ui sawn min bauh khawt lai a lo veng ve nasa mai a kan inbei phawt a hei hi te kawng i thlan a la tha viau mai a kan enkual chhin ange a sir A sir hemi englo hi cement hi a khawk a ni mai a, a chung lam zawng zawng chu pangngai vek tichuan he lam pawh a him a chuanin helai hian aw helai sir a tan hmun hnih ah hianin englo ni mai a bak chu tha viau mai. A fai a balh vak lo hnim te hi ti fai ila a khei a lunglen thlak hle mai tikawngi line lo mu reng mai tawh si a zam khawp mai thlan pawh ruang pawh kan phawrh thei lo va. Ruang hi phawrh a a ruh ro te phawrh a hawn te hi duh hle mai ila tum angin kan awm thei si lo. Helai bawngpa pahnih hi an chal dun thil an upa saw saw patil lak kan tih ang chi kha niin ka hria chuan hei hi. Hei pawh hi upa khawp in ka hria an in cho an in cho niin ka hria kan hlau deuh vel a nih kha hei hian a cho a aw saw saw rawn phei sela an in ngam chiah loh vang nge a ni zawk ni umm kan pen thum pen li vel chu kan tlan chhe lawk a. Lo kawlh takin ka tia hlauh a hlauhawm ve tho a kawlh se chuan hlauhawm ve tho a ni. Chal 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 dabate raho dabate raho अरे दबा ना सब निकल गया देखो वो बाइक का पीछा करो Delhi auto rickshaw an chuang ve leh ta a ni hei kum kum sawmhnih vel hnuah a ni ang heng lai vel hi Lodi road Lodi complex a nia umm Delhi hi ka kal thut thut tih lah ahh office thil ah a nia ka kal chhan hi han sawi ta ila workshop ni hnih workshop kan nei a hnih sarih leh hnih riat vawiin hi a tawpna a ni a chuan ka lunglen thlak khawp mai a hei Delhi khan an kal a a ropui India khawpui a ropui tual tual mai tun hma kan awm ve lai nen chuan a inthlak nasa a thil an khawpui chei te. Infrastructure lo thang chho leh danglam nasa lutuk hi hei hianin han hawi vel pawh hian hriatthiam loh tur tam tak hi a lo awm tawh a a pui mep mep khawp mai khaw chhung a nuam khawpui chhung a nuam a ropui khawp mai tin pawimawh deuh ka sawi duh pakhat chu khawpui mi nih hianin kan ram Aizawl te ka ngaihtuah tin North East hmun dang te pawh a ni ta sela henglai Delhi khawpui heng tuna ka chuanna te auto rickshaw driver te ah kawng sir thingpui dawr emaw cigarette zuar emaw ah thil ei tur zuar. Khatiang thleng khanin mihring hi an rilru hi engtin nge kan tih ang aaa puitling a mature tih lah mi hrang hrang an ni ta khatiang mi hrang hrang kan inbia kan indawr vel te kha inbiak te hi thil hi a fel thlup. Eng line leh eng lampang pawh ni sela ah mihring hi an nghet kan ti dawn nge a ni maturity hei hi khawpui hian a keng tel hrim hrim niin ka hria hei hian a nuam ka ti em em mai a ni khawpui vai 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 kan tia hnam dang kan tia mizo chuanin kan lo lo leh kan hmuhsit te an nia kan hmuhsit loh te an nih chuan kan ngaisang a a tlangpui thuin hmuhsit na rilru leh kawm ngei lohna hmuh danglamna khatiang chi kha kan nei nghal ringawt bawk a ele eng nge ni alien alienation rilru hi mizo ina kan paih a ngai khawp in ka hria mahni ram chhungah chauh kan awm dawn lo a hmun hrang hrang India hmun hrang hrang khawvelah pawh ni se tawng dang hmang culture dang awmna ah ze hrang hrang awmna khatiang kha a nih vang hianin hemi alien midang kan hmel ang pu lo kan tawng ang tawng lo emaw khatiang alien rilru deuh neihna hi Mizo ah hian a reh a ngai khawp in ka hria hei hnam dang tawng thiam a Hindi te English te emaw tal kan thiam phei chuan hmun dang hi a nuam tlangpui a ni mi rilru pangngai pu kan nih chuanin speed breaker pariat vel a va insawh nasa ve tiang chu kan awm dan a nia hnam dang zing awm thiam hi a pawimawh a ni ber pakhat bawk a aw inawm pawlh thiam te hi a ngai a hnam puitling hnam upa te. Hnam puitling hnam changkang zawk tih dan awm dan pawh a nia. Vawiin chu workshop CGO complex ah Lodi road ah kan nei a tunah hian kan bang a haw lam hi Uber a taxi te a chuan ai chuan auto rickshaw ride hi ka chak hrim hrim a tihian auto in ka haw a Safdarjung enclave ah hotel lian vak lo Golden leaf a awm a tah chuan ka thleng a ka chau ni hnih hnuah ka chau ve deuh hlek a han in tih fai a han mut hahdam der der te pawh ka chak a chuan nakih naktuk ah ka haw dawn a zanin leh naktuk chawhma lam hun ka la nei a ka leng chhuak peih dawn a nih chuanin ka la chhuak ve leh ang chu. Helai area hi Safdarjung Enclave chu ni ta saw saw lam saw hotel ka thlen na ania hemi ka hotel thlen na opposite chiah hi AIIMS Trauma Center ania hei AIIMS building Trauma Center AIIMS hemi opposite chiah a hma lam saw lai Golden Leaf Hotel Golden Leaf ah sawn ka thleng a a nuam ve tho hotel lian ani lo a mahse room a tha a. Room nuam takah a awm a ni. Safdarjung hetlam saw lama kal sawnin Mizo diner awmna kha a nia hla lo kem kem khat leh chan ve vel chauh a awm amaherawh chu ka that chhiat ve tak viau avang hian ka thleng kher lo ang ka thleng peih lo nizanah ka va zawng chhuak a spy deuhin ka va lut a. Chuan naute ho in an hre lo a lassi ka lam phawt a ah muangchang in ka in a zan dar ruk leh chanve vel a niang chuanin ah ka inzawh a thingpui thingpui tam deuh ka duh ka tia no lian puiin ka tia mahse no lian an nei si lo no. Han tea cups pangngai khan a rawn la tui deuh mai a rawn siam a. No lian deuh ka tih vang khan ka inzawh hmain tui cup a khat par dang kha a rawn dah leh a, no hnih ka inchhawp ran a, ka inah chuan tui em em ka hahdam sawng sawng a, chumi zawh chuan englo menu kha kan en vel a, chau kha ka ei chak sia a chhan chu Aizawl a Mizo diner chau kha tui ka ti riau a, ka ei leh chak kha kan en kha tui ber tur ka rawn si lo veg ka tia min pe a, ka awm lai chuan an lun ve laih laih thimhlim nursery chho a nia, customer an tha ve khawp mai nuam an ti hlawm lutuk Mizo leh hnam dang an an awm pawlh nawk. Nuam an ti khawp mai, a lun ve viau, a lawmawm tak tak Pathian malsawmna David an a dawng a, eh duh tawk rih ang aw hei Golden Leaf hi a nuam ve phian a khi first floor hotel tih inziak chungah khian ka thleng a, room nuam em em mai. Zentlai chu hei ruah tla ruah thingphi siau a nuam em em mai Delhi ka cham chhung ni hnih ni thum ka cham chhungin boruak a nuam em em a khalum hreawm pawh engmah a awm lo hei ka thlenna a lut ang a he hotel hi hotel hlui tawh tak mai a nia. Ahh nuam ve viau hotel room vlog ti ve hrim hrim ang aw hei hi ka room kawngkhar a nia hei hi 101 ah min dah a nuam viau a ni hei hi ka kawngkhar bul pawnah darthlalang an dah a darthlalang hian dah uar em em mai hei hi ka luggage neih chhun a nia saw saw. Ka bag nuam lutuk mai a ni chuan hei saw tlai sawnin dining table te an dah a hei wardrobe ah hian thawmhnaw khai mar ve a a va chau em umm tui ka dah vat. Thi hei hi ka ei a thingpui thingpui hang thingpui hang ka siam ang a ka relax dawn a ni dining table chuan an A_C hi split A_C kan hman ang kha hmang lo in Delhi ah hian hetiang hian uar nge a ni hei kan inchen fit nga. Fit nga fit ruk fit ruk a tling lo fit nga leh in chi nga vel a sang a nia tihian indoor ah hian an tung a hemi hi cooler ka tih dawn chuan a ni chiah si lo A_C pangngai chu niin ka hria ve tho a mahse a thatna chu amah hi a lum hum hum leh kha mi a sa kha a awm miah lo thung a tlai veranda hian hemi opposite hi AIMS trauma centre. Kha nia khi khi la khi tlem a lang thei tiang vel chu ni e aw darthlalang hi uar em em mai a helai hi hei darthlalang kawngka puiah hian an dah a a tha phian mai ding deng a darthlalang ah pawh hei helai hian darthlalang lai pui mai an dah leh a. Saw bathroom en ve hrim hrim ang saw lai saw buaina nia zau viau mai a nuam khawp mai inphelh ila bual hahdam ila. Relax phawt ang aw hei hi he telephone hi tha lutuk a ni chiang ro hei tihian hei hei kan lang a chuan hei hi dial ni lo in tian eng nge ni push button ang kha ania tian dial tia hetia dial kual kha ni lo in push button ang chi kha ania a awm tak tak an telephone hi. Hui hui hui. Umm, tu tawk ang tah hian aw ri a.